ole thlir tu le ngai thla tu zong zong te in zawa in chibai kan buk vele cheu ni hei tun ruma hian thu le hla thiam kan nei te zing ami tam takin an dah san em em mafa hau nar lehkhabu thar riah run rem na tlang zarhna vo in ni sawm pawkaw September hun hman na hemi pual hian video tawi te kan han siam a hmasa in kan kal thui zel hma in kan thlalak dun na hi ka ngai thar riau ke pon chuwangin kan han dah lang lok anga hei hi adam laia a thlalak nu nung ber dot tu ni in kan han hre dewa hei hi December ni sawm pariat sang ni sawm pariat khani a tichuan nei tlang nuama an ina silal nun changan he lehkhabu riah run rem na ti hi atlang sara hei anu pirin liani hi ala dam tha anu valai tak nu hrisel tha tak ani a hei ani ho hiam tlang nuama an ina tlang zarh ani a tichuan chhung thu le hla te hi han en hiam heng hi lehkhabu la chuang lem lo iti tiang mafa thuziak ni boxi te ani a heng ho hi hei ngai nom tak tak tur hlir mai ani dawna chuwangin a hmu leh hria te chuan chiar theuh turin kan hanin sawm vele a thu leh hla mit meng pha ve thu leh hla tuipui pha ve nia in hretan chuan hmai phal chi ani dawn lo ani kan sawi fo tuangin a thih hnuah pawh ngai hi a zual em em mai mafa hi then rual a hui khawm thra a amah hi lo ngei nat awm bawk nem nei ke ni tehlul pawh eng tin tin emaw min an kawm ngei ve tlet mai te hi a ro pui ka ti chutiang chuan keimah tak pawh in voina a thuziak te han khawr puma lehkhabu a han siam a han tlang zarh chhuah an nih takah chuan ni amah te pawh ka rilru ngaih tuahna in ka han ngaih tuah chhuak war war a dam lai a tawng te a nui huah huah lai te a han ti ti suam suam lai te ka mi thla in a ngaih tuah chhuak a awri te ka bengah te a han cham thar leh a chutiang chuan ka ngaih te pawh zual riau ani chutiang chu ani a hei a thih hnuah hian ina te an in tlang nuamah hian voi thum vel chu kan tei lut a puala a room bik kan han siam te tin banga a thlalak kan han tar te han hmuh hian a lung te hi a chhia in a leng a chutiang chuan an in a han len luh pawn lung len na tur hi a tam riau ani tichuan hei lehkhabu hming hi riah run rem na ti ani a helai thu kan hmuh ang hian mafa hian Facebook account ah khan thu post na hnung berah khan kan hmu a riah run rem na tih hi chu lehkhabu hmingah hmanga hmang chang pawh an hria a lehkhabu khawrpum sak khawrpum tu te hi an fak awm khawp mai ka sawi tawng khan Aizawl kalni khua hian ina kan tlawh ve thina thingpui te min lo siam vat thina a kei ni a kar te hi min han ti ti pui ve leh luama chutiang chuan felfai takin hlim leh lawm tak hian kan in kawma kan haw tur pawh hlim tak leh nuam ti tak hian min thlah thina ruang nia te pawh vui nia te pawh lung lei tang kan vakal wang ve a chutiang chu ani a heng khang hun lai te kan ngai tuah leta lung te pawh lenga hman ni lok te pawh a ang khawp mai a mit thla ah chuan amarawh chu a kum thuai ro chan kum a lo vei ve tanual mai tichuan sawi tak ang khan voina a then leh rual hnai vai zual tak tak te nen
tlang zarh na hun hi an hmang a iti tiang chutiang chuan an chhungkua an tel bawk a he lehkhabu hi cheng zathum man ani a kan soitak ang khan a bu chhungah hian Maafa ana ala lehkhabua ala dah luh hman lo then te phi chu sang hnih sawm pariat a hring nun hrual hrui lehkhabua tih chuah nu a han zia leh te pawh ani awm e chutiang te chu ani a thu tam tak a bu a khawr puma hetian nalh tak mai a bu hming atan pawh riah run rem na tih an han hmang an han thlang kher kher te pawh hi a bu khawr pum tu te pawh an fak ka ti a rem te pawh an hre viau kan ti ani ti hian hun hi a kal zel a mihring nun chu hetiang ang mi ngai nat hlawh te kan thih hnu pawh a mi te thin lunga cham reng thei tura kan dam lai a kan nun te hi kan hman hi a lo pawimawh hle ani ti hi Maafa tangphawin a chiang em em mai a ani pawh hi a thih hnu ah hian mi te ngai nat leh zual iti tiang mi te thin lunga thu te a sawi leh zual a chutiang chuan mi te ngai hi a hlaw a bik takin keini chu sawi lo a thian hnai vai zual anin a thian tha anga a en leh zual ho te phei hi chuan ani hi an ngai hlu em em mai ani a chanchin te hi an sawi bang lova chutiang chuan an ngai hi a zual an hre chuak fo zel tlat ani chutiang mi chu ani a thian te tan mai ni lo a chhung te a chen pui te a u leh nau te pian pui u nau ti sen zawm pui te tan phei chuan a lu hle ang ti a rin thei a kan hriat leh kan hmu photo angin a bik takin comedian search jasin a awm thina khat atang khan mi tam tak chuan a thu vuak thlak dan leh a thu han chhe dan vel atang te pawh in thu thiam tak thu ngai nawm tak puang chuak thei tu mihring ani sia te pawh kan hre thei awm e chutiang chuan a thu leh hla te hi tun din hmuna ama awm tawh lo ma sela he lehkhabu thar riah run rem na lo chuak leh a thu ziak hrang hrang chilh khawm pawh hi lehkhabu dang tam tak na zawng aia ngai hlut hlawh tur leh hralh kal tur te pawh ani ngei te pawh kan beisai a chu wangin chhiar theuh turin kan han in sawm ani